karthar kan lo chuang kai le ta hemi ma che thena khan thlar kai den zan ti kha ka soifia maro chu soifia kim lo kalo la nei do nge ni thren khat khan kan la sha thiam chuang lo nin ka hria thlar kai den zan ti chu thabial zan ti na chu ani thowa amaro chu ar kai den zan an ti na chan zo kha kan soifia chu nia thabial zana thlachuak hi khotim ma deuh hian aron chuak mana khati lai tak kha ar chiara aran loi hun lai tak alo ni ve boka wangin thlachuak chuan ar kai ron deng chiani an ti thina chu wangin tun laia full moon kan ti hi thlar kai den zan an ti mai thina ni tikha chuan a fia karinge kok vahai then somni pasari na ziak tu em lusei palian thanglina te an ramwak dona anin buat sai mek lain kan top sanani kha nichi palaron lor lo deuh ti chuan kot chua pasal tha thanglina te chu anding far to maya dar to na chon hring han hnolin an liam ta kolte la chon soi turanga le hle to mai kap moi tan kong von hon nge angai thu te soin arim nam fei lam te han soi chuan an thum le hak thina na thial zol liama sesi kora tuk thuan barin cho chun fak to lovin zuksi nai theyang bera ria buk sualan tumani zuksi hi sajuk hian an du ema sakhila chu ka turan omreng ti theini dar to na chon sairo kherlian deuh hi humin ramparwa pathum lai hi aper thlato nge ngea mase kolte chuan zanria ture matan chuan ala sit dewani ni suk chen ala ni lo deuh ti chuan zuksi lulam chuan thleng ta tui thatna hmun chu an hmu fu mai lo le ngal mase riabuk chun sual ta thawani tlangwal rual te chuan tui siamin tui choi mai chu an tum ta kongla chu an sa chop nok ania ram ar le vahrit te vari ho te po an pal thlok ur reng mai sakhila chu an ti tlan zau reng boka dar to na chuan thanglian zuksi ku zuk bi chin te heng te chu har salo zanria bol pain kan lo ti mayang ahan ti chuan kol te po chu lo bu ve ngata thanglian a po chuan a silai chuan endik le te in trang boi lo chuan a kal ve ngala zuksi hi alu nem ti chu an hriat nge angai ni sanhu lo thar lo ni phei chuan anin son nge angai dona thom dim tak chuan molmong lam chu apan thlata rom rai lai chu thlengin ama chuan thom hi om tlat maya asilai chu nge taka humin ain ring hle toni ma se mak tak mai hian thlibing hian thanglina chu ron chem tawak maya ama po chu atol deuh rok ngea ma se ruam lam chu silai lek chung chuan a pan zel thowa chu ti lai tak chuan abula thing chung hing ta dot mai le thanglina po rang taka han hoi kualin ma se eng ma musilo thing tu luanga chuan a perkai nala chuta ruama han bi chia chule enge moniliam vuai hi amu mana chu thil chu atuan rang hle mai thom la chu nei meu lo le ngala hetiang ko pasamak danglam hi chu anwang pharang le chiang vak lawa hmuni na adum podeu hru thian a hria a thau mel mai boxi chuti rual chuan avun chu cha hle ang ti chu hre thea ma se han ka man chi zia zang hi anilawani amaron bei tum ni ta se invent mana har ngotang le alulam chu amulo mai po romlam chu panin nu chu chi tak chuan han chiana chu sa nu chu ala mu ngai hau lawani alandana chuan sanghal nu hi a ang dewa ma se ake kak dana chuan a ang chia boxi lo alian in a rit hle ti ro chu a hriat thei thunga phim khur tak chuan han chian non lein
pasal tha za nu na thu soi samak deu mai aki hanti dona ni chi silo pakhat chau nei hi chakle huai takania khotlang lama chunan mu fo thina ni ati te chu a hre chuak uai maya a thian te ne na la chuya chuan ada ta ni angai tu na kom rau chung chuan zuk si lam chu pan le thowa thompo adim hle mai zuk si hi rom lai omania thingtela chu ma ko sanga mi ti hria hlia hian angir khup mai ni chung thinglian tak te bel chung chuan ke chepin ngo chung tak boruak zong alo rit chur mai le sia chuan engsa ma hi anlo om hau lo maya arang tak chuan sanhu chu chian ngalin arin ai tak chuan alo lun lova amai ro chu sanhu thar tle ma zong chu ahmu thowa sazuk nuai ro chu zinglamani lo point tu thron bar hun vel ni tlat chuan a hredewani sakhi po chuan a pal ve zewani ti hriata anui sak mai si chana tur thingrem chu mel kual ngal zatin thinglian tak kara chuan a hoi kual ruai maya aveilam hreta thingzar chu arem bera ngain alon ta chuta tanga han thlir kual chuan si chu lo lang chiang kher mai alu chu han bu ngatin atuk jinglama thut nan atita zo kani mong chang han chuk lein mualdung zui zong zo chho chu tuma korte chu zo thlain veilama chuna peng lea chuta tak chuan pasal tha hriat na chu aron phuta tlat mai le a chengrang tlo ngai hau lo chu han lek kangin horok po ka thei mai tur chuan ain ring hle to amalam thingkung lian tak chungun tak chuan a ena phim khur le in ring tak chuan a pan nai hriau mai ma se engma thil dang lam chu a mu chuang hau lo maya in thla da hau lo chuan penin ama thing lian tak lo tlu kham ruwa mai chu han en wanga a ler lama chuan chong than za ma hei lo thuin alo nui sang chu han muwa ani po chuan a silai chu hnung puak le ngal vatin chong than za ma thut na lam chu panin in zo tak chuan a zo pheita kha pasal tha iron lang theimo nui sang chunga lo ti chuan chong than za ma mel chu apa ngai hle to ni thanglian a chuan khaya thiana pasal tha hanin ti em chua nia thian tha te min ngen na hi a za om hle mai sia kholam tu la lo om vele thin nen ramlama hian kan lang man meu lo ani tin thut mun chu han rem ve ngala aril ruwa chuan zolbu ka buri pa ti ka hre chua zokin chong siam kha chong than zam pa hi ani theyangem ti chu ain zot non sek maya chuta chong than zam chuan ekhai nang tuka pasal tham halam hun eng hi kala tong ngai lo ani thanglian keini chuan thil lo thleng tur tam tak hi kan du reng wang ni lovin kan hrelok theya amai ro chu harsan na hi kan nuna bet tlat ani ti lo zir thiam hi apoimo berani chong nama som tha nia voi khat lungai om chok an ti thin kha ma se inuni chiar thiam tlat mai hi ifak om na ni hun harsa chet lak dan te hi thiam tlat thina takana iliam tor lai en gol tu che ho khan buainan to ka an mamo hle chain karing ma se an ma ni khan aron thrilang che an ti chuan thanglian a chu hoi kual rang hle maya ma se tu ma mu nei chuang lo ai te puya pangpar chu hre chuakin uluk taka puan faya tum chu han la chuaka chong than zama po chuan ngun taka lo thlirin khai zanlama le thanglian ama to hau lawania khotim main ria buk thlen tu mangche i thian te kha an lo mang angange chengrang i autir ngamin karing ri lawa so buk chome tur ka dania tin an pia dewa thingbul chu han ko ka thanglian a po chuan rang takina ko na lam chu han ena
sakilian zet mai lo let nga chu muta athil ton chu avamak te lu lem chu tiang taka du sak tu atong chu makhi ati lo thei lo ani thanglia na chuan ekai thiana izar kan zo don ani mo alom om tak zetani kalaru let molang che nia khochin po kalo thir lem lo ni hi a nui sang chuan a han tia trong than za ma chuan thanglia na chumel wangin heti hian a han tia pasal tha hun har sai to huna chel takin omla ingai tu na phim mang thri nang che helai huna hian cheng ven omani ti po hrengreng la i thian te ka humi tum tlat don nia kei po hian pui theina che ka ne ni phot chuan ka mingron lam la karon kal watange tirole ni tla to nia kal to role dam thlap chuan atia thanglia na po churang taka ding chuakin sakhibula han thlen chuan hlim takin han hoile ta ma se chong than za ma mel reng mu tur lo om to lo sakhi chu alo lalum wang thunga zo tak chuan punolin riabuk lam chu panta ni heti lai hian dar to na thingro nu khom po tui choi turin a liam le ngala an chak dun boka meitha in tia thian thingro chuan chep khom ur to maya zanlama mei pui che nge angai dona wangin anin buat sai na sa ve hle ani nakin dewa chuan tui lian fe pu hian lo kirin an thian thanglia na chu alo la kir lo cheu mai sia kol te chuan kan thanglia na chu thut chil nga la tumem niang le an tingal ngala khuapo atlai viau to mai tuna chuan u nau mel hai hial alo ni ta dar to na po chu ahoi to maya chuti lai chuan an pia lama chuan thom hrein rang tak chuan an in mel ngala chudaron nai zelin aron lang tre ti chuan thom chu re le tamia mai thanglia na chuan aron fia mai mo an ti dewa ma se ron lan ti reng om talo kolte le dar to na chuan thul hle chu haran ti hle to ni chuti lai tak chuan an hnunglam zawk atang chuan thanglia na churon chuak ta hlol maya sakhi chu buk tuala chuan han keu dopin kolte chu ahoi rang hle mai thinrim le lom deuh bok si chuan thanglian khatiaron ti kherangaim ni kha sakhi kha engtiaron hon ngot ngei ni chule kang thali thlailo a han ti he hoa chuti rol chuan chengrang rol chuan thehau silo dar to nai ro chu in ti hrathiam zet thian alo nui vur thunga thanglian ala chuan kola mi pa te chuan kan sai pir hian kan kok le top mai lom kha phung mui wang ve thing noi fom no pangkalo hruai cheu ni mo an ti lai chuan kolte chuan ron tlan pel fuain an pia chang el kung chu vakit do maya anna tam fe nen chuan ron let lea chuta sakhi chu han choi zui lopin ngoi reng chuan a koi that tan ta dar to na chuan mothar ma ni na tur hredeu hi zong a han ti chuak chi chu kolte chuan rang zet thian lo changin dar chemi trong lo te alo ti chule an rita phat mai in phoi kan nge tumin buk tu la chuan an rikhut khut maya chuti lai tak chuan thanglia na chuan an pahnih chuan a ron phoi ta lo mai an mak ti lu tuk chu an rita le lu maya zuksi mol lu lam zong engsa poni se an tom hle ang le chua zaw lama thung chuan ngur vuani le anu chu an buai hle mai ngur vuani chuan apa puya chu aza bok sia nileng chuan thinrim na tura zonga mati mai turani upa hranga teka tanga thil kaldan engkim chu hriain ma se ain beng dai thei chuang hau lo maya ama ron zui tu upa vungala chuan han kheu zeu dan chu athiam hle mai le ngal
herazol ko hub dan turmol chu an ngai tu to ni anau thi sen hi athona farti ratum hau lova ama puitu turpo anom nualin ringani upasha te ka tanga athusiat atran chan ber chu engwangot in nge herazol khuwa te khan o tlang waron jin tur te hi anlo chimi ngot ti khani chu tran na tham chu tling tlat maya tua zau khuwa chu lo ol sela ama le athurol puitlang changlal ten herazol chu an hrem nge donani pasal tha thang siamero chuan ngur vuani chu han mel le zau thinin ati tuaila chu nal phian mai sia optumu mal lo khuwa han omatan chuan alo ngai tu ve hle ni turani aphena chuan thildanga omangem ti la an hre hau silo farzolal hian tlailama khomi puite chu ko khomin an ma chuan heti hian thu soya tua zau mi puiteu in lal boral tak dan chung changa hian kalai na hle mai ka thei to ti nge ka tuma tin he kanau lal na khuwa hi in rau san turani lo puin ngai dona kan tlangwal te hian anron puyang cheu kan kholam kan pan le chung hian tu man he khuwa hi lo chua san hau lo tur ti hria ula in lal nu le upa te thu hi lo ngai changang cheu in that na tura rem ruat kan tuma he khuwa hi kanau tlang chan na ni wangin a u hi kadam ve chung chuan in harsat in mang an hi ka phal ngai don lawani tin mi pui hne na chuan thiam takin thu soya nu ho le kumu palamte an ni ve to bok nen an ril ru chu soi thiam harsan ti hle mai an ma ni ron run tu herazol al zok kha an thin lunga chuan a cham tlat maya bute han seng zo se pasal tha thang chu pa thang lu ra khuwa chu panan la tumru hle thungani farzol al te po chuan zan khadria lea chumi nuwa kholam pan chu an tum to a tua zau la lu ka sanga chuan ding wangin an thin lungero chuan herazol lama mita se tran to a herazol kho chimi dan tur thazok churua manin chimi nge chun tumani ma se herazol khuwa hi chuti maya chimi thei chu an ningu donem ni achunga hian mi hrang tam takan om tlat sia lenghon arkhon hun vela chuan zuksi muala pasal tha tuai tir ho chuan zanri chu an peita an rila tram to ngang mai darto na le kolte chuan rampar van chum chu an tem zo ti ti to a nakin dewa chuan an zanri me tur po amin ve ta darto na chuan changel na chu han pha zom ngal zatin mei pui chu an han chep eng hlua boka chumi nu chuan satui hang te chu han hle khu vutin thangli na chuan mei chom that pa chuan sarep te chu han let kual le ria kolte la pek chuan tite akap tu han bar san ngot thuam su man mo te tin amala chu nui du hau silo thangli na chuan a thian te chu hrethiam hle mai khuaten han tlai nu chuan thun mun churemin chobar pa chuan ti hian han tia thian te u hei tu mit mai ma ven tur om lova pur eu khan bar te ngu hetiang hun tha hi kan tong khat hle mai sia pur le tlai taka kan bar hian kan taksa po hian a that pui o kan ti khamo man mo lo le in sum hau lo khan barang o an ti chu a soi dik viau mai tlangwal te hian du to kin cho hi an bar khat em maya chumizan chu taksa ong lai non ni boka an mazon theu chu an hai chim ta hem mai an lo tram tlang to deuh nge ni a chek lam po chu an ngai tu man meu to lova zanrian bar zo chuan ria buk tu la chuan an thuzal mai maya thangli na chuan leilung lan tira si lama liam nge adu wangin mun ma po an tum ta dewani an sarep chu dar to na chuan changel na khuin an puan labdung chir tu la chuakin ria buk a chuan an ti tia mom da po tling lawa chuan kolte le dar to na chu an nar ta ku mai
zan lam moi na chuak thin ara si te pawh chuan herzol mi hrang te chu an bih ve kiau ni na lang chu ti lai chuan chhum dum cha zet mai hian herzol mi hrang te ria buk chu aron pan dul maya chu vele chhum var hian mi hrang te ria buk chu thangwal ang deuh hian ron hualin chu zong mi hrang te hriat lova in do na thil ani tlat mai ma se thanglia mu hi lai chu engemaw hian ati har tlat maya hlawom hnai hriat na chu anei tlatani ai te pui chu rang takaban ngalin asilai po chu han hum ngal zata ria buk pon lama chun thom dim tak chuna chuak ta apang paro em chu la chuakin akut veilam chuana han leka khua chu thim viau to na an mei pui chero chu alo la vam ham thungani thanglia na chuan hnung lamari rek chu hriain rang tak chuan in her ngala chu ti rol chuan parmoi rim chu hre ngalin ma se ma chu ron lang mai silo hring mia ni lo ti chu hrena mak ti deuh chang hi anei le tlat thin thom ri rek a hriat na lam chu han thlek wangin eng ma hmu tur om lo chuta hanin her le chia chu parmoi chu a hoilo na lamatang chuan aron pen pheita boruak chu avot tran viau to na ain thuam na en chuan parmoi hian khowot chu a hrelo ani mai theini aba sam han leng siau te chuan samsara nei zia chu atifia me enga po chuan aduam na le athat na chu alang chiang viau maya zan thil mani se en na te naw hi aron thlen ngat zongani thanglia po chuan han soi mai tur po hi hrelowa chuti rol chuan a thian te mun na lam chu han thlek zawin chuta parmoi chuan thanglian min hmudu to lowe mokati man hiala sin ire wang maya henglen tu hi thlirin chu ni le zan khuarei ti tak chungin ka mangliam thina sin tuna hian thu tam tak soi tur ka neya ibula ka lo thut ve khai phalem ti pa chuan thanglina ma taka chuan a dinga chuta zet chuan ral ma zam ngai lo chu azam le mai donem ni akha chu achi ti le tatlat mai le nuam tak khan mong an hung te kholama kan buai ve thin mani han ti ba nak pa chuan a thian te lam bok chu han mel le a parmoi chuan alo hre thiam kher mai ria buk lam han en pa chuan lau thong su thanglian tui tak le ha dam takin an mu hi lani taka chong than zamanen khan inin mu to tiro a han ti chuan thanglian chuan makati hle mai parmoi chuan angai tu na chu a hre thei nge ina langa ma se henula pian thiam zet mai lalpui thlui thi ang mai mel tha hi a hlau chuang hau silo lo hnekin azun chuan a phurna tel mai sia a han ngoi wang nu chuan ti hian han tia nia hei azara samhe tur te kan neya achunga kalom hle thina ni ti pa chuan parmoi mel chu han mel zoka alung phu te la chu ain thumron vei tluk to mai nen chu vele parmoi chuan ron nai sotin an taksa chu ain sita chial mai le thanglia chuan trek deuh zok om hian a hrenge ngea parmoi chuan thanglia ban rol zet mai chu han kuin chu zong pasal tha chuan a ho hau silo ma se thin lung chol dup chuan aum pha ta ni chuta parmoi chuan thanglian liampui tor laya kan enkol che khan kan momo huna pui kha min tiam ani kha ka thu soi tur hi ka soi hre hle mai tuna chuan pui kan ngai ve tatlat maya nia puilet be se enkol chea min ngayang ti hi ka hlau dewani ma se he thilai chuan ke ni chuan ti thei kan nei lova hring mi nge na ti ngai tlat siani chong than zama po hian eng ma ti thei nei lova ani zong hring mi te ang ani tlat si lova
amai ro chu ka ti lui hau lo che nia min pui hre lo chuan ka ti na mai ni o hring mi te hi zong in vulai ni hi a toy thin sia le a han ti zom le daya chu ti pa chuan thang lian chu han nek le salin arim tui chem chuan chulai mun chu alua khat ne le maya pasal tha tuai tir mi sang nun zir mek po chuan chu nula ama lo boi som tu chu pui nge atum ta ni eng thil nge ti ngai zong a hre hau lo na ma se ati thei thil ani phot chuan ti sak nge chu du ni parmoi chu han en wangin eng thil nge ni ta ka thei phot chuan ka puyang cheu han soi ta che nelom tak le tumru na mit meng lang chuak chuan han tia parmoi mel ngui deuh rai po chu hlim na chuan ron thlakin a mel po aron thar le tawa mai thang le na mi ta tak chuan enin chu zong tor har thamani an taksa chu ain sile tarial maya chuta parmoi chuan a samhan hui thua pa chuan thang le na hne na ti hian a tia thang lian thil thui tak hi ka soi ngai tlak maya uluk deuin lo ngai thlang cheo man dewa in pasal tha te ne na in ram chu khan huai nen boina in neya in pasal tha pakhat phei ka chu a thla man hial ani kha khami tum khan huai sen takin in pasal tha te hnung izui ve a ilano pangvial na in I huai sen ema khata ilung moi char khaila hriam tin han zo ta thang le na chon chung thil zong par moi ne lo hrevek mai chu makati hle mai henula ramlam chawa a mu thin hi makalo ti ru to te lu nen chuan angai thalo lek to zo kani thang le na chuan ilo hrevek ani mo nia usang zama thla kha pu huai khana man tlat maya ke chuan eng vak ka ti lo ve pasal tha te hnung zui ve mai kha kania ma se mak ka ti khop mai lungmoi kha iron soi chua ka kha lungmoi ka char kha ada na tur ni om tak puk chunga ka hmuwa ta chuan ka da ta ni kha lungmoi kha hmu le ka chak ngot mai kapang de pa om kha chuan mak deuh mai hian ka zang wa maya huai ho la khan min hlau em nin ka hria tin pasal tha te hnunga zui lai a thil ton chu an ngai to chua ka parmoi tong chu ma chuan thang le na chu tho nalin mei chu an vur bela an sare brimpo atui to hle ani thang le nan thun hun te han rem fel nu chuan parmoi chuan thang lian I hriat na tha hle mai kha thil khani tuna kan buai pui hi kha lung moi kha puk chunga khani da tamai sia chu puk hoi ho hian an lo hre tlat mai sia puk kha an thil ti theina chuan vengin he thil hi samula le a ho te thil ti nia lung moi so an lak sona an man thiam vai zongin ke ni mai ni lo nang ni tan po hian a poi hle don ani tuna po hian kan sa en kol lai te ron nor tom tumin samak takan ron khal chuaka taka tlailama po khani hmu to kha sa kha samak tin in thla tu te chuan an soi thina luseirama chuan hmu tur om meu lo ani pasal tha thang kima raldan khuwa om mek hian akap towa chu bak chu a hmu han soi tur po anom to meu lo ani kharam sa kha kansa te dar tura anon khal lu nia an chia po a huai ber pol ani adang ailian zok le cherang zok ania tumpang chal po hi a hlau lo khop mai amai ro chu sapui lian ber sairal in ti tenen hian anin ter tok phian thunga ngoi te ka peng thuilu tuk don kha pu ka lung moi kha hring mi nge hian lak chuangai ni chu tur chuan kan ho tunu po hian a ring tok em chea lungmoi ken lai khan a chin chhiat thlap
to nghe che kha an ti chuan thang lian chumak ti tak khian ka ho maya tlai lama asamu kha ami thla chuan chamin chiang taka mu chu achak thar hle mai raldan khuwa pasal tha thang ki ma po chu mu achak viu mai boka ma se alung moi da khalak le tangai don ti chu han ngai tuin heti hian han tia ole apoi mo viu chuan naktuk lama hian pu ka chuan kalut le don nia ka thian te bula chuan lam ka siam thei main karinga kalak chu huna engtin nge ka pek le tang cheu in ho tunu chu khoya nge oma bang bo zet chuan han tia chu ti lai par moi lo nui sak chuan ngai tuan ei ti riat tak hian han to chatin thang lian hne na chuan ti hian han tia thang lian chu ti mai ol samani lo ania pasal tharolin ka lai ang khani to lova tuna chuan huai tam takan ombel to ni tuna po hian in huam lo ka hredu mai nia kan ho tunu hne na chuan engkim ka lo hrilange ani chu tran kho puya omania I chunga polo ngotin karing nakzana karon mule don chenia khuat lai ta vamuzal to la vartiena si chuzuk change yang cheu tina han nui saka chuti rol chuan alokal nalama in heratum chuan ading ta parmoi chu thanglian chuan thlir zui ta vong mai aliam don chuan ron hoi le tin thanglian aron nui sak mel chu avathate lulem thanglian chuan chumizana an che vel boruak in mung mep po chu a hau lova parmoi le thian te chuan theito pinan veng him charani ti hrengat se chuan alom ve hle tur hi nia an riana bulloka zuksi pukhi samhula le aho te chuan ron lu chil thar lein anin beng bel le hle to maya chongtin le rile anau te se en kol lai po hi an triau hle to ni thanglina chuan mei chuan vur bel le sawin riabuk chung chu apan le ta nula liam ta chuan a thin lung chu fan hne kher mai an harasan na to mek te chu makati hle maya ama wanga harasan na tok ta chuan ngain pui nge chu ati tura ngaya amalam chu eng anga harasa po ni se huaisen taka paltlang nge chu tumani heti lai hian parmoi liam ta po chuan tran kho puilam chu pan wangin an ho tunu chongtin le re chu han muwata pasal tha thanglina chanchin chu hrilin tran kho puilal nu chongtin le ri mel lo dul rai to po chu aron lim thar vele hle to mai herazol pasal tha hi amu to nu nia mi huaisen takani ti chu hriain atuk zana chuan zuksi puk chu alu chuak nge aringani ole khati zong kha hemi thena tana kanda thei chin chu lo ni le phot sela harsan na danga omlo chuan naktuk zana kan chun zom le don nia mutui mang thau le